Ma'ni in fiat thinang u ziak tu sangte Ronald mathai bung somni panga chang khata tanga chang lia chuan ti hian kan hmuwa chumi huna chuan van ram chu nula thiang hlim som an khon var kenga mo nei tu muak tura chuak tenen chuan te khin ani to ang an zinga mi panga an a panga an finga a te chuan an khon var te an kinin atui an kengtel si lova a fing te ero chuan an khon var te an kenga an te chuan atui an kengtel boka ti in pathian thu chuan mi zong zong thi ain mi pakhat lali suwa thia mi zong zong chu an thiani alo tia thole Christian nun trom puya nung te chu keima ni ta na nung to lova kan thi ai thia thole atana nung tur kan ni min hril bok ani kha hemia hian sual chu kan thi san to ti achiangin minung kan lo ni to ani Krista Isua thia thole ta kan rinna a chuan thil siam thar kan lo ni to in pathian fa awu kan ni vek to hei hi ani mitin ta tur chanchin thalom em tia van tir ko te poin an ron soi kha sual man thi na kan chunga tla to kha lal Isua chuan a thon liau liavin kan sual man mu tur chu crossa a thi na le thole na mang chuan min lo tlak sak to a fel na le thiang hlim na nei to mi alo kha Krista chuan mi fel le thiang hlima pathian chuan min ruat to a kan ni na anga rin na nen nung to mai tur kan ni to ani pathian thu ria le soi thiam tak tak po kan tam to ani hi riat lo ai chuan riat chu a thareng boka ma se kan riat terin na kan om chuan si lo chuan thiam lo min chantir tu turte an lani ang kan riat lo na point boral na min thlen bok don ani rin na chu Krista thu riat na awang lo chuan a om si lo riat na awang ngot ero chuan tu ma in van ram an thleng lowang kan riat terin na kan om hi apoi mo ber chu ani mi inarin chuan tharau thiang hlim a chhunga alo chenga ra duom pathian lom tlak mu tur lo om to bok thin ani kan riat na hi kan rin na emoti hi kan om fo thin hemia wang tak hian mitam tak hi roi bovin an om me ka ni hi pathian in Krista amin da na ang chia sual kal sana thil thatizel nun chu kan lo nun chu pui ve to turani mi zong zong hian thiang hlim na chu kan chang vek to a aring tu te chan ani ber ring lo tu ero chuan a thiang hlim na ber arin tlat lo awangin tharau thiang hlim chu ama a om lova thiam lo ala chang don ani chu wang chuan thatu mai ni to lovin kan riat te rin a kan om theina turin Krista Isua chuan in tulut jok u pathian chuan min hmangain kan ti ve om mia lovin ama ruat le khongai na ang jokin afapa a chuan chandam na min ron tho sak vek to ani kha chandam na tho chhuat tuma tan lo lak chiam tum chi ani lo kan ti thei rual lo ani awang jokin afapa chu aron hlan ani jok ama ring tu apiang chu an boral lovanga chatuan anun na an nei jokang reve tau si hian thiam lo changa kan om hi thil lo om tak le thil om thei ani sia mi in a riat arin lova anuna po alan chuat si lo chuan a riat na chu engma lo mai aniang chuti rual chuan redu mi lo te hi kan la om le zel bok ani hi mi nan soipo kal sual lo luata an ngai thadu ngam lo fo ani thu taka kan om lo zia hi hei hian ati chiang viau ome Timothy thon ni bung khat chang saria chuan ti hian kan hmuwa pathian in hlo na tharau min pelova thil ti thei na le mangai na le ril ru fel tak nei na tharau min pezok si a tia min ril ani si chuan ma ni in enfia kan ngain Krista chu kan pan thuai angai don ani heti hian Johanna bung som poli chang som ni pasaria chu min ril le boka thamuan na kan hu chia cheu keima thamuan na ka pe cheu khovelina pek angin ka pek lo cheu hi in thin lungmang ang su se lo po hlau su se ti in heng hi tharau thiang hlim zara chuan kan lo chang vek the ni ma serin lo na awang chuan tharau chu nei lovin
kan huai thei mia lo ani thin hi kan fin na fel na thiang hlim na le thiam chan na turin rin na choni omang u ama a tlom na nen Krista Isua chonin tulut theu ila tu po kan hena local chu kan chuak top lowang ti in min tiam to ani kha Korinthon ni bung som pathum changa chuan ti hian kan hua rin na chuanin omemo nangma ni ngei in chin thin ula nangma ni ngei in fia thin ro ani lo le nangma nia Isu Krista chu a omti nangma ni ngei in refia lovem ni du lo in ni ngal lo chuan ti in lalpan mal som chawro se